Chibai ule, zirtawp zan a ni a, ka inkhawm bang, ka inkhawm a, ka inkhawm bang a, ih naktuk inrinni hi kan kohhran biakin hawnni tur a nih avangin ih inah inchhung leh vel tihfai ngai a tul ang ang te naktukah kan hman dawn si lo a tiin ka inbuatsaih a, tunah hian 20 a pel vel chiah chiah a, ih ka rilruah ih thil sawi chak deuh mai ka nei a, ih ah ka sawi chak na rei tawh a, mahse mi pawi sawi te ka hlo vangin ih ka sawi duh lo reng a, amaherawh chu ih sawi ka tan tul a niang ka rilru a awm reng a, ih mi pawi kan sawi ang tih te a hlauhawm a, Pathian pawi kan sawi ang tih te a hlauhawm a, amaherawh chu ka sawi tho tur ang ngai ila. Umm ka pum hi nuam thei lo a, damdawi kan hmuam ka la hmuam san avang hian damdawi ka ei nasa ka tih tawh kha video hmasa khan ka sawi duh chu umm ruihhlo tih kan nia ruihhlo hi engtinge a rem theih ang tih hi ka ngaihtuah nasa thin a, ih tu thusawi ber nge ka hre lo a, politics hi ih politics hi ka ngaihven ngai lo a, ih engmah politics lampang hi ih ka rilruah hian ka dah ngai lo hrim hrim a, ih tun thleng hian ih vote thlak ngaih chuan ka pa khawiah nge ka thlak dawn tia ih ka pa ka la ka pa la rawn zat zat thin vote mahni thu a la thlak miah lo ka nia vote ka thlak theih tan tirh atangin vote hi keimah thuin ka duhna ka thlak ngai lo a ih hei ih thenkhat chuan vawikhat ruihna tur ten ih vote pawisa vawikhat ruihna tur pawisa neih nan te vote tih tikhan an thlak mai thin a, hetiang kha ka ni ve lo a kei chu umm ruihtheih thil tih e tih loh chuan vote thlak ah ber kher chuan ka pa in a thlak rawh min tih na hian ka la thlak zat zat a ih chuanin ih tu sawi ber nge ka hre lo a house ah ih ruihhlo hi chu a rem dawn chuang lo ih tih thu ih house a ih Mizoram sorkar maw house ah ih an tu sawi ber nge ka hre lo a chu chu ka ngaihsak loh zia ih ih a lanna pakhat pawh a ni a tu a sawi tu kha ka hre lo hrim hrim a mahse ka en fu a ni youtube ah youtube ka en nasat avangin chuan umm tuna kan C_M ni ta ina ih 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 kut vung ber bur a sawi te ih chu pawh a sawi dan tak pawh engmah ih chiangin chutiang tak chuan chutiang chuan a sawi a tih kha ka nei ih ka hre chuang lo a, chutiang tak chuan a sawi a tih kha ih sawi tur ka nei chuang lo a, ih chutiang bawkin a hma mi kha a a rem dawn tak tak chuang lo tih kha a tawngkam taka kha ih engmah chutiangin ka ka lo chhinchhiah chuang lo a, mahse ka rilruah hian a cham reng a chu chu ih tunah hian ih excise minister thar kan nei a, ih Pu Tetea ih ringtu tha em em mai K_T_P chhum hmin ih engtinge hma lak dawn ih ka hre lo a kei chuan ih mahse ih hna tha tak a thawk turah hna tha tak a thawk turah ka ngai a, thawk theih turah ka ngai a. Ih chung kan sawi kual duah na chhan chu ih tlang deuhin kan sawi mai ang a thawk khat lai khan umm Burma lama ih kan unau kan Mizo pui ih ka thiannu ka ti mai a aw ka thiannu hian ih inhmelhriat chak an ni lo a engtin tin emaw ni phone kal phone kal tlang atanga midang atanga chu hei hi be rawh min ti a khatia min rawn bia kha a ni a chuan ih amah hming ka sawi dawn chuang lo a ih. An pa ih Burma jail ah tanga ih rangkachak avangin rangkachak lam thil avangin a tang a chuan ih nau a pawm a, a upa zawk pawh school a kal lo a nia chuan ih nau nau pahnih a pawm a chhangchhe nu a ni a chuan. Ih chu chuan ih min lo pui teh a ti a, ih a puih pawh kan inpui hman lo, ih video hmasa ka sawi tawh veng hluiin min man ih a chuan ih khang kha chu ka sawi vek lo mai ang a chuan. Amah chu an a tirah chuan an man lo a, amaherawh chu heti laia ih a thil a ih a number four a aw tlang deuh hi kan sawi ange a number four a ih la tu te kha excise in an luh khung a an man a chuan excise office ah an hruai a chuan ih. An dawp a tikhan ih kawng a rawn kengtu leh a neitu nu kha a hek tel a chuan an office ah an ko tel ta a ih zan khat amawni chu kan riak a tiin ka hria chuan a tukah ih phone a phone An call a chuan a tukah an chhuah a chuan ih phone phone pawh la chhuak tawh lovin a tlan haw daih a Burma lamah ih chuan chu chu kan sawi chhuah chan chu ih no chhangchhe nu a ni a ih Pitari kan ti mai a ih a rawn deliver thin a kawng a rawn keng thin tu nu nen chuan. Kawng a rawn keng thin tu nu chu a tang rei ta thung a ni. Ih chuan heti laiah an man sak nu pawh chu a tang rei a, a rawn chhuak har a. Ih tang vang vang a, a awm lo vang vang a. Ih tunah chuan a chhuak tawh a, ka hmu leh tawh a ih khawlaiah pawh chuan ih office ah chuan ih civil hospital bul than ih Thanapui office ah chuan ih ka ka fate zun a chhuak a ti nge ka zun a chhuak a ti. Kan zun a chhuak a ih chuan zun in min kawh hmuh a kan kal a zun in awmna lam kan kal a a ti. Zun in a ti nge zun in kawngkhar kan hawng a ti nge ih zun in kawngkhar lo deuh zawk kha ah ih An lo hawng palh kha form ha kha an lo inchiu luih luih mai a tia ih ka rilru a kal thui khawp mai a khami ka hriat tum khan khami min hrilh tum khan ih Kan Excise Minister Pu Tete hi ih Vanglaini a a thawh lai hian Vanglaini a thawh lai hian thla ka la thin a, nungcha thla ka la thin a chuan ka thlalak te hi min like sak thin a ih hei ehe Pu Tete'n ka thlalak min like sak ka van lawm em em ka ti thin a ni ih ka mi ngaihsan a nih vang khan ih. Chuta tang daih tawh a ngaisang hei MFA ah hetia football ah hetia a invawrh hma tang daih tawh a ka ngaihsan ka thlalak kei kei a thlalak ve tehlul te vang laini thlalak ah khan ih a lo berah ka chhinchhiah lo a ka lo nei thlip thlap si lo a vawi 20 chuang vel ih Ih keimah thlalak a sava lo pawh a ih a landscape ang chi te ka tih ang chi te pawh ih min tih lan sak thin tu te zinga mi a nih ka ring a ih ih chu chu chungte chu a ni a pute te hna pute te ko ih. Hei a rit dawn em em in ka hria a, umm amaherawh chu Pathianin a awmpui anga ih heng ih harsatna ih Mizoramin ruihhlo hmanga kan tawh number four a bikin hei tunah chuan chanchin thar nimin vawiin lamah te ka hriat Thar chu Rangvamual lamah te ih 24/7 ih duty reng a ih a hma an hma lakna tha hle in ka hria a ih an fakawm ka ti a ih fak pawn phu a ih Zoram mipui te hian support ila tawngtai Tep naah te pawh hria ila, tawngtai pui ila, chakna te, finna te, hriselna tha te dil pui ila tih te kha ih kan sawi duh a. Ih chuanin eh heti hian ih tun hma kha chuan ih khawi emaw laia addict ho kan bawr khawm deuh luai luai chuan an rut tawp a. Tikhan home ah te an dah tawp a, tikhan an chhuak a, tikhan ngai a ni leh mai thin a, khati khian a kual a kual a kual a kual a kual kha a ni thin a, ih hetah ih a ler te ah chiah hian an thuai kha ti mai, hetah a bul atang a bul atanga siam that ngai. Thil a ni a, heng hi ih kan sawi mai mai anga ih Venghlui yma ina min man tum ka tih khan ih pahnih kan nia ka thianpa nen kan nia hming te chu ka sawi lo mai anga ih ka thianpa khan ka ta kha a la a bur khat a la a ih a mawza karah a dah a umm. Chuan khami a bur ih ka hawn thar a hawng ka hawn thar kha ih ka kawngah hian ka char a lighter in ka char a ka kawngah hian ka pai a chuan vawrh tum pawn vawrh tum pawh kan ni lo RV ka lang zu zuk in ang kan ti ih kan rui deuh hlek kha ih A tawi zawngin sawi mai ila, hmeichhe pakhatin in Gotem hi a rawn ti leh thin a, taxi kan zawng a ni. Ih khing laiah khan ih Vanapa Hall kawtah khan taxi kan zawng a, kan hnungah hmeichhe pakhat a rawn kal a, in Gotem a rawn ti a, ka chhang lo a kei chuan ka thian pan a chhang a, chuan vawi vawi thum vawi lina velah khan nang hi i den lo maw ka tih kha chuan ih 20 rual velin ih Mipa 20 rual vel khan min rawn bawr ta huk a chuan min han check kha ih chu a hawng bur khat vel tling lo kha ka khawng a ka pai a chuan e hei chu a tam tham em mai ih Central yma lamah i dah phei ang u an ti a Central yma lamah ih min sawn phei a ih. Ih khami a Pathian min venna kha ka lawm khawp mai a, ih zel tan theihna case a ni a, home in dah theihna case a ni a, ka hre chiang khawp mai a, ka harh fim hnu chuan ka rawi lutuk a, ih pills te nen ih zu te nen kan mix nasa a, ih thlep nawk nawk thin kan ih ka ni ka tih kha ih umm chuanin kar khat chhung kar khat chhung. Kan han in report thin a chawhnu lam 20 pelh hretah hian Pathian thu kan ngaithla a, chuan kan ngaihthlak zawh hming kan sign a, ih chuan kar khat chhung chutiang chu kan han in report thin a, chuan ih chawlhni ih chawlhni ah ih kan zawh ni kha a ni a, chuan enge kan laksak che min tia, i thil enge kan kawl min tia, chuan min tih thupa pawh ka hria a, ka thianpa pa a nia, English Congregation School a ka kalpui thin, ka hming ka hmingpui pa ka hmingpui pa ka hmingpui pa pa a nia ih chu an veng hming pawh ka hria a, ih chuan ih chutah chuan ih a pawisa kha ih ka inhlawhna te hna ka thawhna te ih hei ih mistiri hna ka thawhna te khatiang ang chi te kha a nia ih a damdawi mana kha chu ih ka pe vek tawh a, a neitute lampang a thleng vek tawh a, ih ka wallet ami kha min laksak a, Singa chuang hret chu a nih ka ring chuan phone min pe let a, min pe let lo phone kha ih basket ah basket ah khan phone dah rui a kha i zawng rawh an ti a, ih chuan an bel sul tep in an bel a ka hming kha chuan ka phone ka la a chuan pawisa hi ka ti a chuan pawisa hi ka inpe chhuak ngai tawh lo va an ti a, sawisel loin kan tih dik loh a nia, amaherawhchu kha kha ih ruihhlo man kha chu tlem a zawng chu a awm mai theih mahse zawng zawng kha chu a ni lo va. An ei ru ni zep miah lo chuan ih hah taka hna ka thawh na te sum ih ih in in kan sa thin a chung lai chuan ih ih brick ka rem na te ih ka plaster na te ka tih ang chi. Slab kan chhunna te ka tih ang chi ka inhlawhna pawisa kha a kha min pe let lo a, mahse ka dil lui lo a, dil lui thei dinhmunah pawh kan ding lo a, zel tang thei dinhmun a ding home a indah theihna khawp case zel tan theihna khawp case. Kha a ni a, a phone min pe let a, ih min vaw nasa a kha khan ih ka ban hi min ih an vaw vung vak mai a, min ka ke hnuai min puaima thutthleng ah min mut tir a min thut bet a, ka pheikhawk min phelh sak a ka ke hnuaiah min vaw nghek nghek bawk a theih va tawp tawp in. Ih khatianga inhrem khatianga min vuak kha ka la hre ngai lo ka hring nunah ka vawi khat tawn na ania ih hang vel ka ham mai avang khan ih hei pawisa te pawh kha Engmah kha rilru mumal kha put theih lo a chuan ih ka la kawl te khan reng a chuan ih inah khan hawng chan ve vel la awm kha ka zuk la a chung chung te chu ka theh lut a chuan ralkhat chhung ih khatia kan Pathian thu ka ngaihthlak a, hming kan sign zawh kha chuan kan zalen leh ta mai. Mi koh tur zawng rawh min tia, Ih heng lai kan veng hnai ami te an hmelhriat lar chungte pawh chu ih koh tur zawng lai chhuak thei na mai an tia e chutiangin mi ka kawk ngai lo ka tia mi ka kawk ngai lo hrim hrim a ih veng chhung pawh an rawn leng tawk ve khat tum khat ih. Chawlhni Inrinni zan an rawn leng a, Pathian ni tuk chawhma inkhawm vanah taxi stand ah lo phei la an ti a, ih min tih tir tum ka hre vek a, ih hlawh inhlawh nei a ka tia mi a zuar ih min man tir khan tum ih min hman tangkai an tum tih kha ka hria a, mahse ka ti ngai lo a tih pawh ka duh dawn bawk lo va, ka hre sa a, chuan ka va kal tho a, ka va lang tho a, chuan tumah an lo lang lo a, ih chumi tum pawh chuan chungte chu ka rilru a awm a nia, ih hetia a ti thin te kan man hi Hei a tha tho na chungin a ih a fuh ber em? A zuara te ih a zuara te tih ang chi hi ih man theih ni zawk se la a chhan chu ih a awm loh miau chuan tih tur a awm loh miau chuan ih Kan ti lo mai a, dik tak chuan ih pawisa kan neih pawha lo a lo thlen miah loh chuan tih tur kan lei tur kan hmuh miah loh chuan kan ti lo a ni mai a, tlai tak kha a pawimawh ka ti a, chu chu ih engtia siam that chi nge chu ka hre lo a, mi mawl ka nia kei chuan ih. Siam that theih dan a awm ka ring a, ih house ah a rem tawh lo ang, ih a rem tak tak thei tawh lo ang an tih phei kha chuan ih hma lak dan tha tha ber chu naupang lo thang lian zel tiang hnena ih sawi hnem a that lohna te ih a pawizia te sawi hnem hi. A ngai hle in ka hria a, ih house ah rorelna lian berah a rem tak tak lo ang an han tih kha chuan ih naupang rawn thang lian zel tur ih a ti rual. Hei keini pawn kan nei tan dawn a, naupang tu ka tu te ho hi ih hei an bialnu sawi ri ve ret ret ngam tan tawh te an ni a, ih meizial te chu an zu rua meizial man tur te pawh ka pe ve thin a mahse ih ruihhlo zu leh ih hetiang ruihhlo laka an fili hi ka duh ngawih ngawih a. Ih ka tawrh ka ka tawn ang hi tawng lo se ka tawrh ang hi tawrh tuar lo se ka duh a ih taksa a tih chhiat hi chu ih taksa hi chu veivut a siam veivut a kir leh mai tur a ni a rilru a ti chhe hneh lutuk hi a pui lutuk a chuvangin ih nu leh pa fa ih. Ih kum 13 atanga 18 20 inkar chho nei tan hian ih heng lamah hian ih fimkhur ila ih fate enkawl kawngah hrilh ngun ila. Engmah kan engmah kan ni lo ruih theih thil tih hi ih ih vawk ang vawk ang lekin min ngai ih Vawk ai pawn kan tangkai lo zawk. Vawk te chu ih a sa an sat a pawisa pawisa tam tak an la la lut a chung ai pawh chuan kan tangkai lo. Ih ih kan kawm kan kawmthlang khang hu ai pawn i tangkai lo zawk an tih ang te kan nia. Chuvangin ih ka nun ang hrehawm ka tawrh tawh zawng zawng ang te. Ih harsatna ih rilru taksa a ka tawrh ang zawng zawng ih intuar loh nan tleirawl te ih ruihhlo lakah khawngaih takin lo fihlim hram hram ula, vawikhat tih chhinin vawihnih a hring a. Vawihnih i tih chuan vawithum a hring ang a, kar khat chhung i tih chuan a ṭhing let tawh dawn che. Chuvangin ti lo la. Chutih rual chuan nu leh pa te pawn kan fate i sum ringawt i buaipui lovin i kohhrana kan rawngbawlna ringawt ni lovin chhungkua i first ah dah ila. Pathian thu nen fate enkawl ila, chu chu ki a pawimawh ka ti a, ka ngai pawimawh a, ka rilru a awm reng a ni a, chu chu ka rawn share duh che u a ni. Ih thiam lo taka ka thusawi te tun thleng min la ngaihthlak sak a nih chuan inchungah lawmthu ka sawi a. Pathianin a let tam takin mal a sawm ang chu tih ka ring a, ka video te min like sak a, ka channel te min la subscribe sak lo ten min subscribe sak a, min tawngtai pui zel turin inkhawngaihna kan ngen a, ih he mi pawi sawi hlau chung chunga sawi ka ni a, mi pawi ka lo sawi palh amaw? Ih mi thinlung ka lo tina palh a maw a nih chuan in ngaihdamna ka dil a, ih ka tawp nan Pathianin a let tam takin malsawm cheu rawh se. Bye bye, mangtha vek u le.